Pathian thu ngaithla dawn ila, rei sawi tum lo ta ila, hei zanin inkhawm van program a lo awm a, vawiin lam kan tal chau deuh te pawhin a rinawm a, vang chuan rei tak hun kha man tum lo ta ila tha awm e. Le Pathian thu i lo ngaithla ang u. Rom bung 13 chang 11 leh 12 Rom bung 13 chang 11 leh 12 Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil tawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tih lai ai khan kan chhan dang chu hnai ta zawk si a. Zan hi a lo lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thil a thil tihte chu paih ila, eng thuamin thuam zawk ang u. Kan Bible chang chhiarte Lalpan kan zah tan rawn sawt sa rawh se. Pathian hnenah tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, nangin hun tha leh hun lawmawm min pe a. Helai tlangmawi Kohhrante nena hun hmang tura kan ruahman te, a hlawhtlinna neitu leh kawltu ni angin zaninah nangin hun tha leh hun lawmawm min pe a hlawhtlinna min hmuhtir avangin lo thu kan hrilh a che. Tichuan zaninah hian thupui tunlai thilawmzia tih hmangin nangma thute kan puang chhuak dawn a ni a. Lalpa nangma thute hi a ropui a, amah ro chuan lei angin kan puang chhuak thiam kher lo vang. Mah ro chu ngaithlatute thinlung ah nang inchiang in tu hmeh sak a, thlarau min tih pun sak turin Lal Isua hming i khawngaih kan dil a che. Amen. Le, tuna kan chhiar kha Tirhkoh Paula'n Rome khua mite hnena lehkha a thawnna A ni a, hei Tirhkoh Paula hian Rome khua mite hnena lehkha a thawn hun lai hian an sawi a. Rome sawrkar chu sawrkar ropui ber a ni a, a hun lai chuan mite pawhin ropui an ti a, Rome sawrkar kha a hun lai khan chhe theiah an ngai lo a ni. Tichuan Rome sawrkarah chuan Kaisara an tih an lal Kaisara chu Lal ber a ni a, thu a nei em em bawk a ni. An lal Kaisar chuan thu nei tak a ni a. Tichuan, heti hun lai hian Rome sawrkarah chuan mi an zalen em em a. Nawmsip bawlna duh dan chi hrang hrang a awm a, ih lal thu a awm tan phei chuan engkim kha tih theih tluk a ni. Chutiang chuan mi an zalen a, tisa chakna leh ih mahni intihtheihna tur chi hrang hrang kha a awm a, khap a ni lo a ni. Khatiang khan Rom sawrkar kha a awm a ni. Heng hun lai hian Kristian te erawh chu mi tlem te an la ni a, ih mite hriat tham pawh an la ni lo a ni awm e. Hetiang dinhmuna Kristian an awm lai hian Tirhkoh Paula hian Kristian te kha a vei a, tunlai thil awmzia hrethiam tur hian lehkha a thawn a ni. Khatih lai rawng sawrkar thil awmzia leh an kalphung te, tisa chakna leh tisa nawmna an tla nasat zia chu khatiang hun laia Kristian te khan an hre chiang ngawt ang teh u. Tichuan a hun lai anga an hmana khawvel Krista lo kal lehna beisei tura Tirhkoh Paula hian lehkha a thawnna hi Kristian te pawh hian a hun lai hian an ngai pawimawh khawp mai a. Tichuan ti hian sawi ta ila, Rom sawrkar ropui tak mai, tisa changna leh duhamna mahni duhna ram hawi hawia zalen taka nun an tum ang hian kan Mizoram chhung pawh hi kan inenchian a hun ta khawp mai tunlai khawvelah. Kan Mizoram bik han thlir ta ila, mi lungawi lo fuan khawm, Mahni chang tawka lungawi lo tih kan pung tual tual emaw tih tur hi a ni ta a ni. Tichuan, kan tunlai khawvelah taima taka thawh a neih ai chuan thawk lo a neih ṭun ṭun dan zawng te pawh hi kan tam tur tur ni tain a hriat ta a ni. Tisa chakna leh duhamna hi Kristian ni mah ila kan tunlai khawvelah tisa chakna leh duhamna kan hre lo tial tial niin a lang thei ta bawk a ni. Chu chu kan ram dinhmun a lo ni chho ta a. Hei kan mla rual kan ram hruaitute han en ila hei budget session te pawhin en ve thinin ka ring a. Heng budget zawn an an hun hman te, an han intih vel dan te hi a rapthlak tawh khawp mai. Mi dik lohna inhai lan tuma mahni inhrefiah zo tak tak si lo hianin kan ram hruaitute pawh hi an kal mek ang chu tih tur a ni a. Hetiang dinhmuna Mizoram hetianga kan awm zel chuan kan ram dinhmun te, kan awm dan tur kan hmabak hi chu a thim ngawt ang. Kan ngaihtuah chian pawh a ngai a ni. Kan nunah khawvel a ngam ta sawt hle mai a, mi dik lohna kan inhmu a, mahni kan inhmufiah zo tak tak thei lo a ni ta a ni. Tichuan, Mizoram mai ni lo han thlir leh ta ila, hei Bible-ah i hun hmuna thil thleng tur te an sawi a, Mathaia hmun 24 chang ruk leh chang sarihah khan a rawn sawi a. Kan tunlai khawvel hi a che tawh khawp mai. Hnam leh hnam an indo vang a, a ti a chang sarihah. Ram leh ram an indo vang a, lirte hming ang a rawn ti saw a ni. Chu kan ram dinhmun leh kan khawvel dinhmun han thlir hian thatna ram reng reng hriat tur hi a var ta hle mai. Hei ram leh ram te pawh an indo nasa khawp mai a, hei kan hriatah pawh YouTube te han en ila Ukraine leh Russia te pawh an indo nasa khawp mai. Ukraine pawh a ram te zawk mah ni sela Russia lakah tlawm a tum lo va, a thenawm ram puihna in nasa takin a nawr mek bawk a ni. Hei hi a punlun chho zel a nih chuan khawvel hi engtin nge, enge kan hmachhawn ang, enge lo thleng dawn kan hre miah lo a ni. Tichuan, hei hnam leh hnam te pawh kan indo mek chu ni a, India ramah pawh Mizoram leh Assam te pawh tih kan inmil lei thei tawh lo a ni a, ramri pawh kan sing fel lei thei tawh lo. Tin, chutiang zelin China leh India te pawh ramri kan sing fel lei thei lo. Kan indo lek lek chu a ni ber tawh a ni. Chutiang chu kan ram dinhmun a ni tawh a ni. Tin, Lirte hming ang an tia, chu chu khawvel hian tawng chho mawp mawp a, Mizoram chhung ngeiah pawh hian a ni a. Hei hi kum hmasa te khan lir kha hming nasa khawp mai Mizoram chhungah pawh. Hei mahni lawka Turkey leh Syria chuan lir hming ropui tak mai, rapthlak tak mai an hmachhawn a. Khang te kha Mizoram tawn ni ta sela, Mizoram hi engtin nge kan awm ang? Turkey leh Syria lian hming a mi sing emaw zat an thi a ni. Chutiang chu a ni chu kan khawvel chu a chhe tawh tih kan hria. Chuvang chuanin kan tun dinhmun hi kan inchhut chian a pawimawh khawp mai. Rome mite hnena tirhkoh pawl an neih kha a tawn hian Lal Isua lo kal hnaih tawh zia thu a nei a. Rom sorkar cheng mek te khan Lal Isua lo kal lehna kha an beisei lo va, an rilru ah pawh a awm lo a ni. Keini ringtu inti mek te pawh hian Lal Isua lo kal lehna thu hi kan hriat chak ah a tang lo mek zel chu a ni ta a ni. Lal Isua hi ringtute chuan a lo kal leh ngei ngei dawn tih chu kan hria a. Mahse, kan nghakhlel tawh meuh lo a ni. Pathian tawk tura inbuatsaih pawh hi kan tuipui chiang tawh lo a ni kan tunlai khawvelah chuan. Chu chu kan ram dinhmun a ni a, chuvang chuan kan tunlai thil tawn meka hi kan hriat chian a pawimawh a, Lal Isua beiseina leh rinna kawngah hian kan chhan a hun tak zet zet tawh a ni. Khawvel mite a kan nun ve a rem tawh lo va. Dam chhung ropuina lem te, sum leh pai, thiamna leh ropuina finna chi hrang hrang tia inthuam hi a hun tawh lo a ni. Lal Isua hian inthuam turin Lal Isua nen ti a, chu chu kan Pathian duh dan pawh a ni. Kan tunlai khawvel hre chiang ila, Pathian ringtute awm dan tur chu a lang fiah tulh tulh mai dawn a ni. Tin, hian sawi leh tai a. Rom hmun 12 chang khat leh chang hniah khan kan hmu a. Unaute Pathian khawngaihna avang hian inthawina nu leh thianghlim leh Pathian lawm tlak turin taksa chu indanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriat theih tih nan in rilru In rilru a thar awmin ko dang ang zawk lo u ni ti a ni. Hei a pawimawh khawp mai a, tunlai khawvelah Pathianin a rawngbawltu te, a mite, khawvel mite la danglam ngam tur a zawng a, mi tak a zawng mek a ni. Hei kan tunlai khawvelah hianin ih khawvel kan awm chhung chuan tha duh hauh lo Bible a sawi te nen kan la chei ho zel dawn khawvel awm chhung chuan. Amaherawh chu Pathianin danglam turin min ti tlat mai a, a thu ah min hmu a. Danglam turin min ko va, amaherawh chu tunlai khawvelah hian a tinge rawngbawltu te, Pathian ringtu inti te hi kan danglam ngam tak tak loh thin reng. Rawngbawlna kawngah chanvo kan inpe a, rawngbawlna kawngah ih chanvo pawimawh tak te kan inpe a, amaherawh chu kan han inhmang dawn chauh a, ani chu tha anga fel ang kan han inti a, maherawh chu khawvel mite hi beh zawkah hian ngatinge rawngbawltute hi kan tan leh zel ni, kan tan zawk zel ni. Kan inngaihtuah chian a hun ta hle mai. Khawvel mite anga nun a rem ve tawh lo. Tunlai khawvel chhiat tawh zia hria ila, tunlai khawvel boruak awm dan hi thlir ila, Lal Isua rawn bawlna kawngah ke kan pen dan tur te kan awm dan tur te a lang fiah tulh tulh dawn a ni. Tunlai awmzia kan hriat chianna chuan pawh hmuh tum hmuh tur min hmuh tir ang a, rin tur min rin tir ang a, en tur dik min hmuh tir dawn a ni. Chu chu kan tunlai khawvelah pawimawh khawp mai. Lal Isua ring turin, Lal Isua rawngbawlna pawh ring duh turin ke pek ila pawimawh khawp mai. Hei mihring kan nia rawngbawltu kan ni a, e rawngbawltu kan nih chhung chu khawvel kan awm chhung chuan khawvel mite an sawi ang khan kan cheng ho dawn. Khawvel mite chu awh chang kan nei ang. Asafa nun atangin an sawi leh tai a, Asafa pawh kha khawvel mite nun dan an thlir a, chang a tir lamah i Psalm 73na chang tir lamah kei zawng ka rak pek ṭhelh ṭhelh a, ka ke pen te chu a tleu lek lek a ni. Mi suaksual te awm dan ka hmuhin tiin an sawi chho a, engtin nge a sawi zel kha i en lawk teh ang. Asafa chuan ti hian a ti a, Mi suaksual te van nei zia ka hmuhin mi uang thuang te chu ka awt si a, ti chu Asafa pawh kha Davida hun laia i Davida no tawmpui thin a ni. A hun lai khan Israel fate an chin an chhui a, Mosia atangin an chhui thla ngai lo ngar a. Tah chuan mi mi ropui te, dik lo taka sum hai lut thin te, khan mi zawng zawng chanchin te an thlir khan helaiah a rilru mang ang leh khang mite awt avanga a mang angna chuan Kei zawng ka rak perh ṭhelh ṭhelh a, ka ke pen te chu a tleu lek lek a ni tiin a au chhuak a. Marawh chu chung mite nun an chhui char char a, Israel fate en atangin an chhui a. Khang mite tawpna an chhui thlen chuan kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni, kei atan erawh Pathian hnaih hi a ṭha a ni tiin ama nun ngei pawh kha Pathian hnaih tluk a awm lo a ni tih a inhmu chhuak a. Chu chu tunlai khawvelah keini te pawh kan duh duh a ni ta. Khawvel mite kan awt a nih pawhin Lal Isua lo kal leh dawn tih hi ring ila, chu kan tunlai khawvel boruak awm dan hi thlir ila, Lal Isua lo kal hnaih tur zia te ngaihtuah ila, inring reng amah tawk tura kan inpeih a pawimawh a ni. Tunlai khawvel thilawmzia kan hriat china chuan Pathian min hmuh kim ngei ang tih kha hria ila, kan tunlai thilawmzia te chu hmun thin ila tih kha kan sawi theih tawk ni se la, Lalpan kan zat lama min sawm chak rawh se.